Pasal Trathon Thu Thang Le Fal Bung Som Ni Pangana Ziak Tu Ma Chuana Sha Sel Mual Ri Khotual Mi Jing Thom Hasa Ten Lal Muala Tu Te Am Nung Khira Phuar Be An Mu Chuan Makti Taka Thirin An Mi Mu Te Ni Se Samtla Nuanga Leilam Bia An Kunawangin Tu Te Nge Ti An Thremai Theilo Khua Avar Chian Taka Chuan Valupa Thang Ruai Thawin Athom An Tho Sang Sanga Khual Val Ber Chu Atho Tlai Ber Ani Tatlat Mai Thang Ruai Chuan Tlang Val Inum Lo Deuh Nge Thoi Hai Ania Ahan Ti Chuan Chal Khupa Chu Ron Thu Chuak Lolin Valupa Voin Lama Zong He Kho Buai Na Are To Ang Tia Ron Tho Chuakin Zolbuk Pon Lam Thom Rinak Nakara Chuan Chal Khupa Chuan Pasal Thra Zakham Ma Tak Dingin Pasal Thra Kal Ro Le Thu Kan Tiam To Hi Chuan Ti Lo Tling Zel Maila Athaber Ome Ti In Lal Mual An Panduna Ron Zui Po An Om Ve Bok Mual Ri Nau Pang Lian Deuh To Le Upalam Le Nu Le Palam Chu Lal Muala An Lo Om Thap To Zok Pasal Thra Zakham Chuan Enge Nita Tu Te Nge Ahan Ti Chuan Chal Khupa Chuan Vain Ta La Chua Thanga Nun La Tu Te An Ni Kha Ahan Ti Chuan Pasal Thra Zakham Chuan Lal Muala An Phuar Te Lam Panin Mipa Zok Chu Ahan Kuaya An Mi Man Te Mel Amutamai Chu Zuang Son Do Rin Chal Khupa A Enin Fin Fiana Kavadu Ve Ahan Ti Lai Chuan Keiman Kasoyang Tia Lal Fapa Dar Pui Thanga Aron Pen Chuak Ta Chu Lo En Trapin Beisi Lo Thil Atleng Tatlat Mai Apoi Kavati Tak Em Ma Se Ti Thei Dang Om Chuang Hek Lo Han Ti Masate Te In Athu Soi Lo Ngai Chang Thap Tu Te Lam Huin Ahan Khisak Saka Chuta Leilam Bi In Aron Dak Chuak Le Chuan Ole Kanrin Lo Lam Tak Ani Ve Vek Karing Ma Se Kanrin Lo Lam Ma Ni Se In Huat Ngot Dur Ani Lo Ahan Ti Zuya Chuta Le Chua Thanga Phiar Tu Te Le Anun Lak Sak Tu Te Chu An Ni Hi An Ni E Ahan Ti Mai Zong Mi Pui Chu An Phun Mun Mai Pasal Thra Zakhama Chuan Anau Chu En Tlok Tlokin Duai Na Lo Trong Thui Chu Poyati Le Mai Ma Se Tuna Hansud Le Turin Ti Ngai Na Om To Si Lo Lal Fapa Dar Pui Thanga La In Huai Trangin Alo Hre Chiang Mai Si Chuta Valupa Le Pachang Deuh Te Chuan Eng Po Ni Se An Ni Nge Yem Ti Po Kan La Hrelo Chu Wangin Thu Zofia Phot Athalo Mo An Han Ti Lang Langa Lal Nu Chuan Ni E Kan Zot Fia Nge Yang Ma Se Midang An Ni Hau Lovang Man Chuai Kan Ko Khan Eng Ma Hriat Lo Thu Le Athian Te Arin Hlel Thu Asoya Ni Kha Ma Se Tuna Ama Nge Man Ani Le Tamai Si Le Ahan Ti Lai Chuan Chua Thanga Chung Te Chuan Lal Nu Kan Fa Pachunga Rong Takachet La Tu Te Hian An Pu Tok Shem An Munge Turani An Ron Ti Ve Bok Lal Nu Chuan Ole Mi Pui Lam Trin To Ro Le Khovar Alha To Lem Lo Boka Zing Khovar Huna Chan Chin Kanin Chile Donia An Ni Kha Lalina Shruai Ro Kamul Kilte Kim That Tur Pasal Thra Le Valupa Ron Tel Bok Sela Ti In Lalin Lampan Zai An Rel Zui Ta Nga La Lalina Lal Le Mual Kilte Baka Khual Val Pani Baka Pasal Thra Zakhama Le Valupa Thang Ruai Chu An Thu Ran Mai Lalpo Mei Chia Ma Ni Se Athin Arim Ve Kher Mai Chuta Man Chuai Enin Engkim Isoi Don Nge Ivan Zaklo Em Ve I Pasal Mai Tur Chu Kuti Tha Kamo Ahan Ti A Man Chuai Chuan Thak Lo Ka In Rol Ve Lo Ala Ti Ta Tral Mai
lalfa pa dar pui thanga chu rondingin man chuai maya han beng sokin zak thailo nu eng kim in soi kha ka hreve ka sin tu zok nge nam tur pe cheu in trai lum phota chumi nuwa aruang daya da in kutin thak zui ni kha midang kutura thi angalan tirin tum ani po kan hai leinem ahan ti tamai chuta zong pasal tha za khamaron dingin lalfa pa min lo thiam mai te engkim kalo in tiam to tin lal bangla ya chem han pot dokin min thiam hlom don ya tin anaw tok vunga chu apan chut mai kanaw ini a hetiang zong hian I inrol ka ring ngai lo ka hrilang che inun laturin ka in tiam to nun nei zel po ni la he nu kher zong inei ngai lovang soiro engwanga hetiang ti ngei ni ahan ti tura sa ngal sok mai atum ni na lang tok vunga chuan a hlau kher mai ka u min ngai dam ro ka ti ani lo ahan ti vele a ma se za khama chuan I ti ani lovin tu ti nge niang do ti la soi ngamani mo tia aban han vai popin ma se aban vai lai chu tu emo chuan lo dang pialin tok vunga dara hloi thazokin khap chen zet chu tok vunga ti sa chu lal chuata atlangal nuka tok vunga chu aw po aw ngam lovin akhur ngal zoi mai chal khu pachuan pasal tha du tok ro nun em chula love ma se an thil ti pui takawang hian lalin ro relang chu an ti chuan zakhamalain alo in ti miaw awangin kiang ro hetiang miten om lutuk hi laina ka du reng lo ahan ti a tok vunga thisen chu aluang hal zoi mai zakhama chuan ka tha lo chuan kanuna nuam don lo hetiang hi kan om ngai lo tenom pa kanaw poi ni thei to lovang ahan ti le a tok vunga chuan ole engkim ka soyang ni e chua thanga kha keima ni wanga nun chan zong ani ngei mai ma se anun latu tak chu lir luai ani e nam tu ro lo pe a ahan ti chuan lalnu chuan valupa vain ngal te u alo tlan bo manange ahan ti zoma lalnu chuan man chuai melin mei che ni a hetiang iti mai thei hi imak hle mai nang hi abul tum tu ber ini ti achiang hle mai zanin la hian no chui ni e kho en po ngak lovin chua kang che kho en a email mu ani chuan kuti tuara ni po in tu ma dem turi ni lovang nang po no chui ni e ma se nangero naktuk chunu tlang hera chi I chua kang chumi ma zong chu ve ni ang ti in tok vunga chu ahan mel kal mai lal kho chani hi hetiang hian ala thin rim ngai reng lo a khotuala thil thlenga zong amakina dang dai em a nun ro na po a em ati ve dewani e chua thanga mualri khowal tlom ngai jam thale nun ngil hetiang taka an han ti mai hi zong mi pui om ningat sela an chil hlum du hialang chuta lalnu bok chuan nangkha tuna liam la tlang aw pa vazuyang che azana zan hian aliam ngei turani aliam lo ni chuan than nga lang che atita cher mai man chuai po chuan an thil ti chu poi awahan ti em ma se engti kong main siam that ngai na om to hek lo tlang aw pa chuan nor chu ngal nokin liam ro lul chu ai sung che ka that ve du mai ang che atita khar mai anin zui liam ta thuaya tok vungani se phur lom reng ni in chirte ma se omzia anei si lo chua antum lai tak chuan valu pa chu ron langin lalnu hlir luai reng a om lo a chung te la in a thil ti an lo hre ve hau lo mai zan in zan tir mai khan chuta ka kal don atia ma se ala ron kir le to reng lo a han ti a
lalnu chuan zui ngal turani alu ron hon ula atok mai valupa nang mo lang che tlangwal panga hruaila atok mai ang a han ti ngala lalnu chu athinarim kher mai khoi po thleng ro se kan zui ang atita mi mai chu ti lai chuan mi pui an ron rinuai nuaya man chu ai chu an ron chil ron tamai tok vunga po ron po chu an nap ngur dula le chal khupala in eng man soi the to big lo lal ber po in eng ma soi to lo mi pui hetiang taka an thin rim hi a om ema an dem hau lo an tlangwal chu thanga hi mi poi sei lo tak mai khotlang muan tu pakhat hetia an han hrai hlum mai du tok lova ataksa na sataka an la soi sa zui hi arab thlakin anun ron thlak bokani ni hetiang minun rong zual te hi zong mi pa an ni emo mei chia an ni emo an nun dan ang che hian tuar zel ta sela hetiang sual uchuak na hi are ma ome mi sual an zalin na hmuna zong an huai sar tual ngai ani hi to vunga chu lalin chunga khur durin mi pui an au tuar thoma wang chuan eng ma riat theilo pasal thra zakhama chuan anau chu pan hnain midang ten an lo veng to lem lo bok nen min van ti zak em ve chua thanga khan ieng poi ma soi lo sin ti pa in anau ngong wai nop chuan an sa zui sia mai zong lalin bo ruak po adang zo ta vek mai khua avar chu ani zui maya lalnu khochani chuan mi pui ma chuan thu soin ole hele chen in lungrual min kan oma ka kho chunga thilrap thak tak lo thleng hi poi ka ti hle mai hetiang anga to lo turin ka ril chewani chu he sual na uchuak zet mai thlen tu zinga pakhat kan nulatan bo po kan valu pa ten an meke achunga eng po thleng sela tu ma kan dem turani lo tu nuwa thleng to lo ro se heng zong min hai chua sak tu hi tu dang ni lovin far pui tlangwal chal khupa ni a han ti a mi pui chuan kut bengin an lo loma an au dur mai lalnu chuan ole ruang hi tlangwal ten boi pui sela midang zong itin zui la ril rudang lampiang thei zong in tu main trong kan che turani lo a han ti a mi pui lampo thuoi takin an trin ta sang mai ngurdula le chal khupa po mual ri buaina an chin fel ni chuan kholam panzai an rel ve ta an khuwa po tluang takin an thlenga chuti rualin an kir san tak an valu pa zela chu an ngai tuang reng khop mai an liam chung hian anu laldo ti le an ma ni lo tran pui reng tu tlang bela po an lo in ngai na fu mai laldo ti hi soito angin kumbi la tam hau lo wang lai mang chau ani apum ru a tha in ati tuai alanal boka nula tam takin an la tluk lo renga pasal chu lo nei ve to bok ma se fa an nei man lo ani kha reipo pasal anei man lo ani kha hetiang hian chal khupanen in tongin chal khupa po in nu angin ain ngala chutiang bokin laldo ti poin fa angin ain ngalani kha ma se buena an tok chun zom ngal zata tuna po far puya hian buena an la tok don nge hriat po ani lo chal khuparon kir le chu anu alomin alo ngai man ema taite hei far puya kanin beng belta chu ani si hi kan ma khua tur hi kan van hrelo tak nang po no pangchia ini to lova engkim kanin hriat ton athata hle mai mi pa ini mi pa te din mun zong ka hailo eng ni a emo chuan ka chan le che ni thei chu tiang bokin keipo mual kaliam thei a han ti chal khu pa chuan ni kanu adik khop mai a han ti laldo ti chuan keima lam zong i renial to chung ko hung ve pang ngai kan ni
thate chuan omila za tham kan tling ve reng mai ma se kanutra te hi an sual em maya atira hetiang em hian an sual bik lo sin mo anti a amma poin an chung ko chan chin alo hril nial to ani kha ala soilo eng ema soin chalku pa enin nu ka nei lo iti a ipa ka zo chela in pa ka nei lo iti boxi ma se pa nei lo anom ngai lo wa nu nei lo anom ngai hek lo anti a chalku pa chuan ni e ke hian pa ka nei lom kai ru ma ani a ma se khoi khuang nge ani ka thelo chu ba ka min en kol pe lova min liam sana wangin ka the chak lova ka the du hek lo kanu ming phei hi chu theing hil thei ni se theing hil ka du to ma se ka thelo thei si lo do veli ani nu azonga nuten om berani hetiang nu le pakarak kalo piang hi chu poi ka ti mange heti lain khuarel hi eng ma kan ti danglam thei si lo han ti a chan chin zong zong phei chu a soi du lo ke hi khuang kai khua kani bera han ti lai chuan tang bela ron kain nang ni nu fa chuan in van soi muk mel ve ti chunga ron nui lutin laldo ti chuan lo thu to ni e hei engkim hi in thiat pu atha ka fa pa nen chung ko thil kan lo soi ni ti in tang bela chuan hung pa in enge soi tu ro mem ni an ti chuan laldo ti chuan nang ma awanga hetiang din mun thleng thei hi kan ni ka hailo chu wangin engkim shevelo lola atha zo ka nge ma se chu wangin min ngai ne pha em lowang chu mo an ti chuan tang bela chuan mai maya ti in laldo ti chuan ka fa pa nen hian nu fa tak kan ni lo hi chu in shevekin karinga ani hian nu le pa la neya hetia kan in ben bil ta ka chuan anu le pa te zong chuak ve sela te ka lo tia lom mole an ti a tlang bela chuan alo ni chu ni e nu fadik tak in ni hi tu man kan ring lo renga ma se nu fa tak a in ngai nan na hi athuk jok ni e ipa te zong chuak du ani po in kan oma engkim kan kuta dala idu na lam lama iliam the ania ti in chalkhupa han mela chalkhupa chuan ni e engtika emozong khuwa chua san chu kalangai ni ma se kanu le pa te zong tu re ro chuan ani lo han ti a siam le ni le ral do varon kai ve in an ron ringhal bor thunga tlang bela te unaw hi zong an om thin mang take anin po in anin kom ngei veka nuam takin an ti ho thei thin hetiang ang unaw ni hi zong awahan nuam donem aro puin alu ema unaw le unaw enge mowanga nun in lak sakdu an om lain an ni unaw zong far pui khuwa chung tin te o an ni reng ani raldo wachuan naktu zong salam be se ram chu kan lo tuma ikal veng chu lalfa pa po kan soma alo chak ve khop mai ti in chal khu pachuan acha gom khop mai kanu thu ani mai han ti a laldo ti chuan nia liam ve ro se thian mu mal po ila nei lo hi rual pol na ni nga ye sa hring ei po cha komalom alo ti thuaya tu tenge kal do na ke hi pol ka har sia midang ka ti boy mai lo mo a han ti chuan raldo wa chuan mai maya nuami ti don lutuk si bual ngolam kan pan don nia a lo cham theilo zanli riak faisa ken kan tum don nia ti in siam liani point ralu chau ni lo salu ron hon la khuwa i khat zualang tia nui harin tlai e re la huna wangin an tin chho zuya chalkhu popoin zui chovin thang chuak ki poin an unaw pathar chu alo kom ve zunga tlang bela le raldo wahi pasal thakong zo an ni lain lian sira ero lo lam na tui em mai salam reng boi pui hau lo ania
mi trong mo ang reng tak ne laklo to ero chuan kom nuam zet ani thung pa ber za chona hi afelin khotlang paron ni po atin em mai ani atuk tuk chuan bar zo hlim chuan pu za chona te na chuan far puitlang wal tuai lam deuh hlir wai thanga tlang re male lian ke la te chu in peisa atin an thuran to a raldo va po ain pe to chal khu pa po anuin engemo a thila wanga la cholo mai ani a lalfa pa ngurdula ron lang ve chi bokin chal khu pa aron ko langa an han kim nu chuan liam zai an rel zui nga la an liam nu lok chuan walu pa zela poron thlengin anaw te lo liam chu lom hle ma se lom thu hrila chakin an wathang na lama an mingalen zia te chu hril kha achak em mai ani ngurdulaten khuwa an pel fel chau ti chuan naw te u milong hak ve ulam mole min kalpui hre chuan soi mai ula thalai tha zong ka phak don haulo ma se in zinga chet ve ka chak thlat mai ti in walu pa do kula chu aron lang hlol mai lalfa pa chuan khai kan som hre che lom min ho thei chuan avalom don em pasal tran soi tur kanom lova min ho thei chuan thla amuang huai done ti in midang dang poin an lo lom zok zia an tilang veka malam panzai an rel zui le tanal nal mai an chuani thim hula an tum taksi bualngo chu thlengin midang zong a in walu pa chu local jing to ani boka in nga na turte a em mai lui kor chete tuila om na bula buk sualin an buai nak mai walu pa chuan thenjana zong sa melo phodang o nakzana tangin sa kan ring kluk mai ang chu raldo vale lalfa pan oma lian ke la ala om cheu boka chutin tlang re male wai thanga enga sa ka nei lo le mang le akhaya khokhat ti buaya poi pasal tha lukhai thei ngat chuan ram salu zong akhayang chu le ti in chal khu pachu melin kanaw nang hian far pui ilati ming lian le don mai lalfa panhe na tangin in vazin na chanchin le mualri kho chanchin te kalo sia a tuna zong pasal thaming lian takin ni der to ania tia nui huawin chal khu pachuan mai maya keima ti le theina ni love ti in tharung takina om zuya lian ke la chuan zan in zong soi zui tur om done tia phur takin chosala khuvung vung chu changel na ring dup maya an han bun khuwang wanga an chum thiam boka taiwang tu yang thap mai ni in alai hai ko in bai an han bun noka an kil bial thap mai walu pa do kula chuan bar mai lo chuan a han ngai chang ko la ma se tu manan lo bar lo ba ka a bar ma chuan baran lo tum reng lo do kula chuan kem han barin avatui vemole upa in tram to ka pianga tuye an lo ti khamo a han ti a au paddanin do ta bar zelin ai upa an za dan le an nun moi em mai chu do kula chuan ro puye ti hle mai zanri an han bar zowa ona tarpilu mutpa in me an han chema an ti pa renga do kula chuan hengo hi azawin a phar tha khop mai mual rem lo te chiam ma om lova kho han din nan po rem khom mai atira chuan kan lalpa point ait hle a ma se si atam wangin khomuna em chuan a fel lo wange atia wangin kan lu talo mai zo kani ma se kan thria reng tur chu he kho chim lam hi wa pui khoram ri ani a chaklam hi daido khoram ri ani bokti kan threng tur ani anni khon hi te po hian raman nei thle a kan ramwal china kan ngai mani se ramwa nan an ron mangve thowa kan lalpa hian poiti reng su an chantur le kan chantur zong khuanun ada sa vekalom ati chereu zong anom mani lo chuan apoina omlo ati awangin
kanin va polfo maya hei wang hian ania karon telve na chan ni berzo in thiat lo pal chuan buaina in to ka hlau deu ani e a han ti a va puile dai do khuwa te hi kholian lua an ni lova chuti lai in tu te khuwa mai po hi kanin hlau lo vekania chu ba ka hengo a hian sa tam ti hretu paite lam le poi lam te po ron lan le zau chang an nei bok an ti a ke chuan kala tong ve lem lo a han ti a ngur du la chuan ni e valu pasoi kha dike kan pasal tha te soi po kalo hre ve to alo ti vata raldo wa chuan eng em kan ti lo wang chu a han ti a thudang dang soin mudzai an rel zuya khuwa a han wara valu pa a han har chuan khuwa lo war to a tho ma berdone mo a in ti lain an lo tho vek to zo ka lo ni an wa chua dan tur te han soin valu pa chuan salian be sei kan nia sate lam chu boi puilu tugri lawang u buk nga angai san lova lalfa pale chal khupa ba ka lian ke late in kop sela abak kan in kopang mual dung kan zuyang nang nin helam mual o an ti chuan e rel an pe ma boka an bar zung zunga an liam ta sang sang mai tu ma cheng rang nei an om lova far pui khuwa po hian cheng rang nei an lo om mang lova pasal thazi nga po nei lo an lo ma lalin anei awangin ngur dul hian a hol chuaka valu pa hian pasal thata aron hol chuak ve thei hlau bok valu pa hovaliam te chuan re an liam ma in sa an tong tlan tanok mai du anga lian an hu mai lova salian be tum ma ni se ani na taka chuan an hriam ken feile thal ti vel mai mai chuan salian thal a har hleang sazukan muta hlova valu pa do kula chuan ho te u hualang u a han ti a ma se wai thanga chuan lunga rap lum ta hlau mai le an samhu ve chun phak rual lovin a bo ngal thuai mai valu pa chuan voin lam zong kan lawan duai ni don hi ti in buk lam an pan taria chal khu patelam mero korte po in kor an kan fel hlot di chuan sajuk lian pokhuk mai an muta mai thingsang ang reng tak na no chu lo pet mol molin chal khu pa mu bokani chal khu pa chuan lalfa pa han kap to a han ti a ngur du la hian ani na taka chuan lamang tam hek lo chengrang ka ala thiam lo khop mai ma se akeng ber ani miau mai si lian ke la chuan ke in helama ka lo changang nangin solama ti in chal khu panen anin then phoka aliam nu lok chuan silai chu apuak tange mai ma se fu lo nge korte lampanin aron tlan thata mai korte chu ron zuan kan zokin chal khu pa thal phang chu ripong pong khop chuan a thlok chu ve nga la sajuk po her zokin chal khu pa thal phang chu dokle zok ma se asa huwa ta afu big lo aniang enga ngai lo chuan atlanta zel mai si chal khu pan awum ta mai atum dan tak chuan ake nung lam kai zatha chatatum bera ma se ngokara zong atum angin atlan chak theilo chu tiang bokin sajuk chal lian em mai ki hreu bum mai tan po mau ti vel mai mai chu noklo ma se thingkung lian deuh zong a nok ve khopani che kang ading le chot zela thingkung a han su che loi loi thul chal khupala in a thal phang a thla pa zok zok maya pakhat chuan a kai za wa chhun zok mai sajuk po o chu in tluk zong atum hau lo lian ke le ngur dula po an ron liam chak kher mai sajuk han tlan le puat chu akia tak koi shui lian zetin batin koi shui zam na thingzar chu abal hoka chal khupa avoteu nge mai ma se thuiatlan man talo a thingzar nu chu thingle thinga chuan a in kham ta thlata
Sajuk po dak orin tlan le mai atum lai chuan chal khupa chutleng puatin sajuk ke hnung lam kai za tak a han sat bur mai chu sajuk po suloin a thu thiam ve zuk mai ma se ke pakhat mai mai awangin to matum haulo chal khupa chuan sajuk ka zona tak mai amau changjum hlai zet mai chu na zeta han so chho zokin sajuk po zuang trok trokin thisen buak puat puat lai chuan cheng rang musaver vor chuan a chaldara tak aron deng dot mai zo sai ngar ngarin atu tatual mai ngur dulan aron ka na hi anai kher mai patling hlam ni emo chau ani nge yang sajuk pokhuk mai a han tutual mai zong akile lam la leng vut vut ma se chal khupalom lutuk chu achunga zuang kain a han en kol vela a riam chu lapa zelin sajuk kizar duai lai leya a han bet tadur mai chu ropui takatlinga lian ke la chuan a ko chung lo hai ula valu pa te anron kir to mana kahan punange a han ti a alam ma angreng boka leng len hun o ma zong thiar thei tur chuan an chan zo mai po an be sei viau mai ngur dula chuan ka thian nangma sala ka ni chiang hle mai nang om lo la kan bo chiang kherang angonga emo ka fu ka ti a ma se atira khan kalo fu reng reng lo junia ala himpial hi a han ti a chal khupa chuan mai maya ke in rol na ka nei reng reng lo pasal than hung zui mana abob ka manang alo ti fel thena chal khupa thal nu chu mun li la ya langa valupa tana fam chuan rem se kher mai zanria tur nen ron keng hal vekin e khai o avan lian em vea lian ke la soi lai khan awar lua dewe mokan tia ma se ala soi war lo ma zo ka ni hi ti in an han chana an sajuk thal na huna chuan chol buk sa in asa chu rep thei ang te rep pa zelin an zo fel meu chuan khuwa thim chiang to kher mai valu pa phur lutuk chuan anaw te ati phur zual kher mai an han chan mal mala hetia hlim takle lom em ema anum lai hian kholama zong boina na men lo khopin an boi loi si ani valu pa do kula chuan zan sarep veng pa in avahan ro pui ber ber em hetiang ang saluro pui hi kala mureng reng lo ahan ti a sajuk lu chu ahan tuai le thin keini hian kan sa hi kan hon zo em ang chu ma se kan rit ve khopang le ahan ti a ngur dula chuan valupa he sanun na hi kalak ni inalang ma se chal khupa zo khi engkim bul ani zok ama omlo ni se kan thal hau lowang ahan ti a chal khupa le midang ten sarep lo rep to te chu bom ranga da a an buai lai ni a eng man se velem lo si bol ngo a valu pahovaliam te an hlim te lul nen ral sun kholam chu an buai em mai an tlangwal ten khuwa an han kai ani kha tlangwal in thlung tak khokai se em te chuan thodik soi kha an tum ani kha khuwa an han kai ta a lal thom na le thin chia haw chema chuan atlangwal te thu soi an hriat chuan engtin mo in vadoi ze bom vea chu in ho tu ten nunan chana nang ni in changam lovin in ron tlan chet sanamo in soi kha ka ring reng lo pasal thra ni hera hi malbe a chon tu man an ne ho lowang enga nge dot in soi ka buan chakral monga le zel kan chana mo tia thin rim em ang buan in lo ngai reng ro u an la chak don lo khop mai lu sei khuwa zong ka phin dar vek mayang ti nia chuan thudik chu in malbe na ka pasal tha chu atlu mo a han ti le zong
atlang wal then khat chuan ni e lu sei chi an ni awanga thudik lo pu kher zong atul na po kan hrelo kan pasal tha kha kan dem lo chuti rualin anti em deuh chu ni e engma kan thiat pui hau lo nen anti lain lal la ka tlak tlum du an lo om ta thlat mai an ni chuan kan pasal tha te kan mu chuan an lo thi sa to sia han ti le vak ngai na kan hrelo anti ta thung si thian le thian kal ho theu thu po asai sa ta nuai mai hei wang takalal pa po thin rim em ani zual kan chi pui lal dang tenen kan thokang chu le an lalpa thinga ka khai kan huna zong apoi anti mai nilovin mangang takin an aw don ani lal hau chema khua le tui kuthak reng chu engchi te poin an hlau tong ati dur mai arang theyang bera lusei kholam pan turin anin buat sei zui don ani valupa do kulale anaw te po farchiana rit tak chungin anin phurta sanga kholam pan turan ni boka rit hle ma se an phur em loyani panhi phur ang theu zong an phur nge yang zanlama an ching ei lo bok nen thui an kalma chuan an tlang re ma chuan ho chol mai teangu kadara bal mai dona lo mole a hanti a oi thanga po chu ti tho lian ke la chuan valupa ke chu kholama liam sela midang vapun mai tha ka ti engti zong mai in kan in phur thleng ngut lowang a hanti a ani ve bokani an mani chen do na sei bom rang an phura achunga sajuk sa arimarimin akhat tat mai si hetiang chung hian raldo vale chalkhu pate chuan salu an lain phur cho kani kha an dar ni se avung emoti mai tur ani ngal renga valupa puin anaw te omlo ningat sela asa phur da then adu nge yang le chalkhu pate liam zan mai hian farpui khuwa chuan ruanga chuak ta thlat mai ni kha lalngur khamale apasal tha te baka valupa zela te chuan tu ti nge an thre mai lo hetiang boina hilato ngai lem lo an ni a lalngur kham chuan dai kan dap mei don nge a han ti chuan pasal tha sial nge na chuan lalpa kan khopa tual thi na hi ral kut ngei ani achiang em a alu an lak dai awangin nu dapin kan zui atulin ka hria a han ti chuan pasal tha choru ma poin ni e ka ho le sial nge na ho in thenin nu da patra ang a han ti a chu tiang tur chuan an in buat sei zuya zinga tangin an liam zui ta ani farpui khuwa kholian ang reng tak mai hian buena an tok tam lo hle kan ti to kha an tlangwal paruk zet mai an liam zan hian an khoparol chu ama ina tanga po chuani in daya na sathei ang berasoi saknuwa alu lak sakani a nula jing tui choi turten an muta ani kha hetiang an nia wang hian farpui khuate an ral tin an boi em a tu ma ramlama liam po anom lova no pang pon chuak po anom hek lo pasal tha te an ha in an boi em a tlangwal te ni se chu ti bok lalngur khama po a om hle thei bik lo nikhat le zan khuwa an dap nu in eng ma mu le hriat an nei lova azan ni na an han thleng le a an lo chaw wa to in an in tha da ve deuh hlek lai ani nge yang chu ti lai chuan mei thai pakhat in thiar tur liam chu tuk thluk le ni in ama an mi tha an tiang bokin alu lak sakin aruang chu na sa theiang berasoi sak ani zui le bok buaina kara tu ma lo ngai sak vek man hek lo atu khowar nuwa thom anei tak ei lowa an thenom ten an han ena alo om lo ti le
zanri abar na chin fel lo dar niai an mu chuan rang takalal hne na hrilin ruang an han zonga an mu zui thuaya ma se tu te ti nge an hre zui ta chuang lo hetiang ani awang hian zanlama phei chuan ma ni chung kwa chaw ompo an hlau hlom hle to mai tlangwal om lo na phei chuan thin thi in an mungam lova ria khom ta te po an om nok mai chuti lain chal khupale lian ke la chuan sa enge mozat phurin kholam an ron pan meka midang pun mai lo chuan in phur thlen ngai na omin an hriat lo wangin midang panga vel pun tura local masa an ni a khothim nu leng len hun nu le ka chuan khua an kai man tura an ngai an phura jang to boka an ron liam chak ve hle ni kha khua an kai trep ti chuan an zo khan thlang mai a chuan khu thom an hretat mai lian ke la chuan atu tinge moni don le kan khomi an niarin omrualin heta enge an tiang sa be sei ni se eng sa nge an kang a han ti chuan chal khu pa chuan tikhan lo omla ka zuk chi anange ti in a phur ngatin thom om na lam chu thom dim zeta panin lian ke la po ngoi ringin alo ombok chal khu pa liam thazel chuan an khu atanga la to lo tak enge mulaya leitla niam khuar duk be chana buk lo inzar duai chu azuk mu a leirin chana achung kham ani awangin chiang taka bi lo chuan hriat mai ngai na om lo ani buk pona chuan mi pani lo omin an ti dana chuan far pui khuwa buaina an thlen mek ti po hriat kher mai an pasal tha pakhat le tlangwal som chuang hlek an ni a rol rala chet la in tu emo hruai chuatum an lo nei ni in a hriat chal khu pa chuan chumi te pani ba ka buk chunga po oman om ti a hriat awangin chet lak ai chuan lian ke la han po le phot nuwa lian ke la zok kholam pan tira anin lo enjui reng tum chu fin thak zok ka ngain lian ke la om na lam panin aliam le ta thua ya bungsom ni pangana kan zo le ta bungsom ni paruna kan chun zom le thuayang lo ngai thlatin tu te chunga lom thu ka soye in lo ngai thazel don ya